le ngai thatu te che bai le ve kule man la hian lalram hausa le ro pui tak oradin lalrama chuan lallano pang tak liuka cha chuan ro ajela liuka cha chu poisa khel nuam ti tak mai ani a lalla ani na anga amo phurna te chu a hlen lo mai ni lovin angai sak ngai reng reng lo zoka poisa khel chau chu a thil ngai to om chhuna ni in a chil em a ma se ani na taka chuan chu thil po chu athiam tak tak chuang lawani ni kha chu poisa enjoya kat an lo den mek lai chuan lal khon bol upa pakhat chu lal hena chuan alo kala lal ber tuna hian rampu ma cham na sa taka tlaka wangin mi puiten har sat nan na sa tak an tok mek ani khongai takin ei tur da khom nam huna ei tur te hi sem chua phalna min pe mai ta che chuti lo chuan mi puite hi ril chamin an thi thei tak ngial don ani ti in lal hena chuan a soita a liuka cha chuan lo ngoi mai te game har sa tak ka khel mek ani hi min hulavem ni alo tivin hlura a game khel mek a chuan chakna a chanta ka wangin a phur tal hle a ole tuna chuan ne na ka changta e kamut fu lai tak ani hlau boka chu wangin ei tur da khom na ina ei tur te chu sem chua chu karem ti in lal khon bol ne na chuan a soita a chu tiang thil man mo thlak taka bo chuan an lal ram that na tur a chuan a game khel chuan a ril ru alu azo kani chu tiang chu lal dan ania wangin reilo te a chuan an lal ram chu ei ruk na le thil bol lo tin rengin atuam vel ta a mi puite chu an re thein an din mun chu a har sa zwal tel tela an lal mo phurna len zo lo tak poisa khel chau a chil tu wang chuan mi puite chuan na sa takin an tuar ta a an lal chu an demin a chunga chuan an lung oi lo hle ani chuti la chuan lal liuka sa chen na khopuya chuan sumdong tu poisa khel thiam chung chuang tak mai haye sa chu a cheng ve boka mitam takte chuan haye sa chu ne tumin beichin ma se tu man an ne thengai lawa alaka chuan an tlom zel mai ani chu athiam thil mi bum athiam em awang chuan haye sa chu ani telin alo hausa zwal tel tela athil hlu nei zong zong te chu lal chung kwa te ta a yin atlem bik lo ta hiala alo ho chak tak em awang chuan rampu ma chuan a ming chu athang ta hle ani lal liuka sapo in haye sa chung chang mi ten an soi chu alo she ve ta a haye sa chu muturin a ina chuan akal ta a haye sa chuan thatakin alo dong songa lal ber ka inai local du hi katan chuan choi moina ro pui tak ani e alo ti a liuka sa chuan poisa khel I thiam zia kalo sia a engtiang taka thiam ngei ni she turin kalo kalani kan pani hian kan in khelanga I chak zo ka ne chuan heng rang ka chakte hi awa in inei vek don nia ati a haye sa chuan mithil phal tak ini don hi lal ber ma che ke hian nang meu hi chu engtin nge kan ne theyang che nang man ne na I chang ani chuan ka thil nei engkim hi inei vek don nia alo ti vele a ti chuan an pan hi chuan anin khel chanta a ani khatni chuan haye sa chuan ruang manna ane awangin lal chu an ne lo luya haye sa chuan an ne lo tak taka ngain lal chu a hlim ta em a haye sa chu engma tak tak po alo ni lo kha mi soi ka hriat kha chu engma tak tak alo ni lo pani don hi ti in angai tu a haye sa chuan alaka chuan thil tumane ni ti reng shelawin in ti thei tak le lim takin a hota ani atu ka po chuan haye sa ina chuan poisa khel turin akal le ta a in khel an chan tak tak ma chuan haye sa chuan lal hena chuan rotna achiam ta a lal ber ke hian mi signature la khom hi nuam ka ti hle a tun chuma hian ne na ka changa ni chuan ka lo manatan I signature min pe theyangem
lal signature ngei mai han kol chu katan chuan lo man ro pui tak ani dona sin ti in a soita a liuka cha chuan ole a tha lom chungte chu thil har sa po ni lo chu empo ni che infiam na chu I han tran potang miang ti in ngai tua chiang mang hlei lovin alo chang ol sam e ta ti chuan an pahnih chuan an hanin khel tran le ta a hemi tum hi chuan haye za chuan atum ange hin ne na achang ta a voin chu ka van nei na ni athleng ve ta ni hmel hle mai game dang khelle te ila du em lal ber ti in liuka cha chu azota liuka cha chuan heram lal ber hi kani angin katutiam to chu ka hlen ngei tur ani lom areng thuwa lekha a ming sign mai mai te chu thil har po ni hleinem paper le pen min lo pe ula kaming chu kalau sign nge ati a haye sa chuan phur takin paper le pen chu alo pe ngal fata ani chuan iming ro pui tak chu he lekha a hian min han sign sakta che lalber a han ti vela liuka chan paper a ming a han sign vele chuan thil mak tak mai alo thlenga paper atang chuan thil eng sen phut mai chu alo chuaka chu vele chuan haye cha chu ngei om takin anui ta huwa a ithil sign zo tak chia kha enge ni sia em dimon ne na thutlun na ni kha he thutlung sign tu piang chuan kadu angin min ti sakto do na ni ti in liuka chan ne na chuan a soita a athuria chuan liuka cha chu a thung em a engtin mo heng thil zong hi irwa man na vek mo lo ni a ti in thinjim takin haye chan ne na chuan a soya haye cha chuan o ni e tuna tang chuan ilal thutleng hi kata ani to do na ni nang ero chu kuddo wak vai mai ilo ni to anga helai munai lo ki le hi phala ani to lawang ti in liuka chan ne na chuan a soita a haye chan chu tianga a choi zo vele chuan thlibir chak tak lo langin liuka cha chu ala ta dai maya chu chuan haye cha chu atilom le ani liuka cha alo har chuan jam hnuaya ama chawin alo om reng maya haye chan a soyang khan kuddo ang tak takin thomno che tak hi alo in bel boka hetianga ka chunga thlen chan hi haye chan dimon ne na thutlun na an siam wang vek khani tuna hian kalal rama ke le dan tur ka ngai tu awatangai ati a akal konga chuan mi ten a chungchang thalo takan soila chu awa shefu ta a papakhat chuan awan lomom takem tuna chuan kanlal poisa khel a chil tu chu ban ni in a aya haye sa chu kanlal thar ani to do na ni ti in abulami ne na chuan a soya nu jok chuan haye sa po engma ani bik chuang hleinem adu amin a intilal hle do na ni ti a hriat sa renga lom chu wangin kantan lal thatak ani don bik chuang lawani hetiang thil zong a thlen chan hi kanlal liuka chan poisa khel chau a chil wang ani ti in lungoi lo hmel takin alo soi vele a chumi te tu soi a hria chuan liuka cha chuan hriom ati em a mi ten a chungchang chu tiang an soi chu a hma in alo la hrengai tlat lawani chu wangin a thu hria chuan a thongin alungai ta em a engtin mo an tu soi so tak tak ami le haye cha chu kalal thutlenga a thu amu engtin nge chu tiang chu ani thei mi ten an soyang khan heng thil zong hi keima wang veka thlenga ni ti in lungai takin angai to a ama chu a in demin a in thiam lo hle bokani chu mai chu ala ni lawa mi puite chunga haye sanun rona thil ti te chu amit nge in a mule ta zela haye sa chipai te chu mi puite chunga chuan an nun rongin chia na sa takin an choi tira jam rau rel na te chu amumal lovin abuai nuai maya chu mi puite chuan an tuar na sa em a muntina chuan mi puite chu lungai takin an rum tlok maya ni athil mu zong chuan liuka za chu atina vong maya mi puite chunga hetiang thil thlen tir tu hi keima ngei hi kani poisa khel ka achil ema wangin kalal ram le
mipui te din mun reng reng kalo ngai tu angai lova chumi wang chuan mi thalo tak kuta kalal ram a pha ta ni hi keima tiklawa wangin mipui te la in min hotlat to box si tuna phe chuan an lal ka ni to lawa wangin hetiang din huna phe hi chuan tu man min ngai thadu to top si lawa engtin nge mokati ta kang le ti in lungai takin a in ngai tu a ti chuan malak zel dan tur ngai tu chung chuan akal le ta chela akal konga chuan sipai pakhatin nula alo vo betlai hi awa mu a nang hian poisamin pelawani chuan elai hmun atang hian ikal son top lawang ti in sipai chuan nula hna chuan alo choi meka nula chu a hlau thon mel em a min che thiam sham mai ro poisa pek tur che kanei tlat lawani ti in lungai takin asoya chu a mu chuan liuka sa chuan a en liam mai thei talawa an bula chuan tlan phein nula ma a chuan a ding ta a nang hi eng mihring nge moi ni le tu nang chun enga le ngal eng tin nge he nula hi ilo vo be thei jok ti in lungoi lo takin sipai hna chuan a soya chu sipai chu alo thin jim hle a kathil ti min lo soi sel tur hian tu nge mania in shiat le ati a liuka sa chuan tu nge ka ni min zot mo ke hi in lal liuka sa ka ni e kha mi swal heye sakhan min bumin kalal thuthleng min lak sakani tuna hian thu ka pe ache kalal ina chuan min shwai ro ati a liuka sa tu soi achia chuan chu sipai chu atira chuan makti mel takin ameng zau ko ka ma se achia chu danglam le halin liuka sa chu anu izata I khongai thlak hle mai nang hi kuddo chau nilovin mi a ini zo ka ni hi kan la liuka sa chuan alal ram hi enkol zui zel thlaka in ngai to lovin akal san zo ka lom nang hian engma I shelovani hi ti in asoita a chu thu chuan liuka sa chu ati thin rim ta em a chu sipai chu anam sun dora nula chu ka in atlan chiat puita ani mun ran buang an thlen hu chuan nula chuan liuka sa hna chuan lom thu asoita a ebi kania min chan chua wangin I chunga hian kalom tak zetani tunge ni chuan khoi tanga lokal nge ini reng reng ti in liuka sa chu azota liuka sa chuan chu ni china khan ka choi dai to kha he ram la liuka sa ka ni ka ti kha tak takania lom nang po hian min ring lo ti na emni ati a liuka sa tu soi a sha chuan ebi chu makti mel tak hian a oma liuka sa chuan a soi zum le a lal thatak kan lovani ti chu kapomalom ma se he mi sual tak haye sakuta hian kalal ram hi kada ngot thei lovani adu amin anun rong box chi aro rel na hnuaya chuan mi puite nun chu a shom hle do na ni ti ka she thei ani chu wangin an ne na changin kalal thutleng hi kalalet le anga lal thatak ni turin keima hi ka insiam rem do na ni chuti anga ka ti theina tur chuan nang hian min pui theyangem ti in ebi hne na chuan asoi le ta a chuti anga liuka chan asoi zo ve le chuan ebi chu ani na dik tak nen lo langin feiji alo ni reng maya liuka san hne na chuan feiji ebi chuan heti hian asoi ta a iti thalu tu ke liukas tuna chuan mi thatak ini ti ka sheta lom chu wangin ithil ti tura chuan ka chan puyang che I ram mi puite laka I mo phurna I hlen to nge ka be se ani haye sa chuan jakon dimon hne na dimon kon chak ne na in thleng turin a tharau a shal tu a jakon dimon chuan atui chunga haye sa tharau chu ada tha ani chu jakon tui chunga chuan mishing tele jakon inkara thuthlun na chu a omboka jakon tui chu iti che theyani chuan haye chan jakon nening kara thuthlun na siam chu liin aum do na ni hengun nam hilala jakon dimon che na puk om na chu ka shil don che nia ti in liuka sa chu a shil ta a liuka sa chuan ebi chu lom thu a shil nu in jakon dimon che na puk om na lampan chuan akal tang hala awa thlen chuan
phuk chunga chuan lu ru in atui bula dragon demon tui taka alo mu hil lai chu awa muta ani chu hun chu atan hun rem chang takani ti sha in liuka cha chuan phur takin dragon demon tui chu lak tumin phim khur takin awa panta dan dana ma se van duai thlak takin thom a chiam palawangin dragon demon mutui lai chu alo harpal ta hlau maya liuka sa amu chuan a thin rim ta em a nang hi tu nge ni kamu thil hlanin katui hi lo ruk itum vel ani mo engtin nge ngam po ingam jok le ti pa in liuka sa chu man tumin apan ta shuaw maya liuka sa chuan dragon demon thin rim chu lau hle ma se a in beng dai shama ti dan tur ngai to in a han hoi kwal vela dokana le khaden nakat a han mo chuan demon chu chan dan tur a je theita a I thin ka ti rima wangin poi ka ti hle mai ke hi poisa khel thiam hing thang tak liuka sakani a machine ke khovela chuan min el phatur tu ma anom lawani mi ten an soya tangin poisa khel I thiam chung chuan zia kalo she ve a chu wangin in khel pui che ka chak ema wangin helai hmuna hian kalo kal ve ta top mai ani imutui lai karon ti har che ro poi ka ti khop mai ti in dragon demon ne na chuan a soita a liuka cha tu soi chuan dragon demon chu atilom ta hle a chu tak takem ni ke hian tu ma ne theilo kala ne ngai mi alo takasin nang hian ise suwa love in khel ka chak lai tak le ngalin I local hlau chu ati zia hle mai keima anga mi thiam tak elpui kala ne ngai mi alawa nang ne na hanin khel chu awan phurom don em alo ti a soi som le ngala he kanin khelna masabera hian ne na ichang ani chuan helai muna ithil du ber hi iladon nia ama ero chu a chaklo zo ka ichang ani ero chuan rauntina idam reina kumnga zel I hlau thung don ani chu enge ngai dan a ver viau lo mo a han ti a liuka sa chu a hanin ngai to awanga in khelte chu van nei le van duai thil ani ba ka game khat chau chak kamamo boka voi khat ne na ka chana dragon tui hi kala theidon ani te chuan thil thata kanyang chu mole ti in angai to a dragon demon he na chuan arot na chu apom thu a soita ani ti chuan an pani chuan an hanin khel chanta a thil mak deu mai chu a ma sabera tangin dragon demon chuan ne na achang ta zel maya a soilok ang chuan rang khat zela ne na achana piang chuan liuka cha chuan adam reina kumnga zel lawin amel te chu alo lang upatel tela chuan liuka cha chu atimang ang chanta a thilom dan hi a thamia lo mai hetiang hian thil hi akal zel ani chuan ka upatlu tu ka wangin ka boral thuayanga michual haye za hi ka shemman don lawani chu wangin ti dan tur dang ka ngai tu awatangai ti in angai tu a ti chuan tipal ni om takin dragon demon ka chu a han pot thlera a chunga tang chuan mei khu lo chuakin chu vai buta achanga ka ti palani ikat ka pot thler pal hlau mai ma se ka rin hlela chu adikani ti ka fin fia ta ni hi he ka thian ne na chang turin a chan pui che ni a tirte tang khan nang hian min lo bum jeng ani mo ti in lung oi lo takin dragon demon ne na chuan a soita a dragon demon chuan chu demon kani angin ka thil ti theina ani reng alom engpo chu ni che tu na chuan in khel chun jom zel ka pe to lawani chu wangin helai hmuna tang hian kal chuak wa ro ti in liuka cha ne na chuan alo soi vele a liuka cha chuan lo ngoi lok te ani na taka chuan ke hi oradin ramlal liuka sa kani a kadam reina min lak sak kha chu apoi lawa ka ngai mayanga ma se haye chane na thutlun na kha chu sut le turin ka ngen che ni haye sa hi misual tak mai ani a akuta kalal ram hi ka da theilawani a ro rel na hnuaya chuan karam mi puite chuan na chatakin antuar don ani ti ka ria ti in dragon demon ne na chuan a soi le ta a dragon demon chuan ole a tha e
haya sanena thutlun na chu ka su le thei renga lom ma se intiam kamna pakhat nen chau chu thil chu ka ti theyang chu irem ti phot chuan le ti in liuka sa chu achanga liuka sa chuan chu enge ni alo ti vata Dragon Demon chuan nang lan liukas nang hian contract thar min sign pui turani idal ramami te chu andam reina kumnga zel ka hnena hian I hlan turani chutiang chuan iti du don lawani chuan thil engma hi ain thlak dang lambe se chuang che chuan kaduang chuan iti don lawani chuan nang po hian helai mun hi I chhuwa san ve ngal turani ang ati a liuka sa chu a hanin ngai to awang wanga Dragon Demon rot na chu apomani chuan alal thuthleng chu alale le theidon ti asia a ma se aram mi puiten antuar thung don ani ti asia ta wangin chu thil chu ati thei talawa iduang chuan ka ti thei lawang mani masial takin karam mi puite dam reina le kalal thuthleng chu ka thleng ngot thei lawani lal ni kher lo po in mi puite chu ka tan pui thei thawang chu wangin kalal thuthleng chu ka chan jok mayange ti in asoita a chu tianga asoi zo vele chuan anbula chuan fairy abi kha alo langa chuan Dragon Demon chu a thongin mak at hle ani fairy abi chuan iti thalu tu keliukas tuna chuan in thlak danglam to tak zetani ti chu chiang takin ka sheta e ilal thuthleng lak let ai po in iram mi puite din mun tur ingai tua to jok ta ani hi min tilom tak zetani ti in liuka sanhena chuan asoya Dragon Demon lam chu a han hoi le a chuan nang Dragon Demon liuka chakum ilak sak zong te kha ipelet le turani chuan haya sanena thutlun na kha sut ngal pokang che chu thil panhe chu tuna hian iti ngal turani ati a Dragon Demon chuan nang hian ani hi tan pui itumani mo iduang chuan kati top lawang nang hi ka hlau bik mi alo che nia alo ti a ti chuan fairy in ti tura ti ati du lawa wang chuan Dragon Demon le fairy abi te chu nasa takin anin beita a chuti lai chuan liuka sa chuan Dragon Demon tui chu lo la in pu pona chuan atan chhuwa puya angun namin asa cheta ani chu vele chuan achunga tang chuan mei khu lo chuakin haye chan mishing tele Dragon Demon ka da thu athlun na chu sutin alo omta a chople chilin liuka san adam reina a hlo to te po chu lokir le in alo no pang thale ta a chuan Dragon Demon chu ati thinrim em a liuka za chu man tumin a han zui dona ma se apo wara hlo to wangin ni engin a han chun chuan a hlau ta em a liuka za chu zui talawin a beidon santa ani athil tum ati puitlin hu chuan liuka za chuan fairy abi chu lom thu shilin angun nam chu apeleta haye cha kontrakin omzia anei to lawa wangin alal thuthleng chu anei let le thei ta boka asipaite nena chuan thu pe in haye cha chu amantira adam chunga tang turin tanin thim taka akhung ta ani ti chuan liuka cha chuan haye cha poisa le ro thil zong te chu aina tang chuan ala chhuwa ko veka awa in mi puite nena asem ta a alal ram din hun thalo takading to chu kong tin je ngin asiam thazela chuta tang chuan oradin lal ram chu aloral muangin ahma zong a in alo nuam ta ani liuka sa chuan a poisa khel chin chu ban sanin alal ram le mi puite chau chu angai tua to a mi puite chu an hlim ta em a an lal chunga chuan an lung o in poisa khel chau a chil lal ti po in an soi le to ngai lawani ole a top thlenga min lo ngai thlak saka wangin kalom em a ka thon thu record sa panhingot mai alo chia tun karatan thon thu thar ka ronda mai theilawa poi ka ti em a min lo she thiam sham zia turin ka ngen chewani